LV Entertainment clear tu te chibai le vek ule vai film kan en kha to boka tun trum chu Tamil film munam tak mai jailer hi in en hau ve phot teang jailara chang to pa ber muthuvel pandina hi police officer pension to ania muthuvel hi pa hoi sen le rau thap tak dikna ngai na mi le dikta ka thil ti du mi ania tu chunga po ni se dikta ka rel thin mi ani kodam bakama anupui fanaute nen ko sain muthuvel lupui hi Vijaya ania anupui nen hian fapa pakatan naya aming chu Arjun ani afapa hian apa hnung ranzuin police department thawa na tokin ACP na chel meka ani po chu apa ang thawa ma ni lu zo takle ma ni ko vatla to chu hlan zo em mai mi ania Arjun hian nupui nain anupui mingi suitha ania Arjun te nupa hian fa paduom tak pakat nei ve bokin aming chu Ritvik ani Arjun chuan gangster lo tak pakat Verman le atri shuate na chuina chu athok meka Verman le apol te chu arakonam amun thu ru ka chuan anin kula milem pathian lim chu robovin rampona chuan mantau tak takin an shal uthin ani Arjun chuan misulau na tho dan chu ngor taka chuin ramchung temple sang sang atanga Vermana pathian lim ruk bo thanem tak chu aman sakta a Vermana chu Arjunan achunga athil ti awang chuan alom lovin athin rim lea ti chuan Arjuna chunga chuan phubalak ngei chu atum ta a athui hruate zinga arin ngamber sinu chu Arjuna laka phubalak nan Arjuna pa muthuvela robo turin atir ta a sin dot lea chuan muthuvele atupa lo langin sinu athui hruate chuan muthuvela chu kin na pan lo tum meka Chu THIHna chuan Arjuna chuan sinu chu va mu in Arjun chuan sinu chu Vermana omna zotin lo do ve mek poka ma se sinu chuan alo hlau lo na samaya Arjuna chu lo vo le tin apa an man thu te chu shilin anaw te chu avakol ta a ma se muthuvela chuan kol chu lo la in ama man tu te chu nikho lo hian alo thal der maya ti chuan Arjun chuan sinu chu phur betin dimbak sak lovina hlap ta hrep maya sinu na tilutuk chu abeng sengin arak ta chel chul mai ni Chu THIHna chuan department pumpui chuan Arjuna thil ti chu a thlak an ti in ramhoi mu hi la ti harang ti chuan hlau ru kher maya anua chuan sinu chu police ko ta chuan chhuata a Arjun chuan Vermana omna chu chui zelin amandon to tia chuan Arjuna chu chin hriat lovin about ta mak maya police department te chuan Arjuna bo chung changa Vermana harin lelani lo dan Arjuna chu mani intilum angin an lan tir ta ani afa pa chu rin om takle engma lo nei lo tura alo en kol selen awang chuan a in chirin afa pa chunga thil thleng chu ama awang ni na ngaya ti chuan muthuvela thinrim chuan pubalak nan Arjuna chunga poi khoi tu ber sinu chu athat ve ta a taxi driver pakhat Vimala puina in ruang chu ipchunga an khung ta a ti chuan arukin luya an pai bo ta ani voikhat chu muthuvelan atupa school bang chu shuain kholaya ice cream dorbul an din lai chuan Vermana haute chuan muthuvela tupa Ritvik chu ato atagin chem chuan an ron vai thut maya ma se wa nai thlak takin muthuvel chuan atupa chu alo veng him man hlo maya chu ta tang chuan muthuvela chuan achung te din mun chu ader thong le ti chu hria in aril rupo aboi pa lea ti chuan muthuvela chuan Vermana chu ama le achung te laka intir film turin angen ta a ma se Vermana chuan chuti maya ol sam chuan kin sana tum hau lo thung a hote laka enton tlak ni adu wang le misual torot tak za ngai na nei lo le ati to chu ti tlang but thin zaom tak ni adu awang chuan muthuvela chung te zong zong chu tha chimi ti feka tum ta zoka muthuvela chu Vermana na chung athil ti zong zong wang chuan athin rim lea do mai mai big tum lovin bei le chu atum ve ta ani ti chuan no pang tha tum tu te pani chu muthuvela chuan rong takin an lu lo tan sak mak maya chumi nuwa achung te Vermana lakatanga an him jok thaina ti in mental hospital lama chuan ada ta rengota anuwa chuan muthuvela vimal te chu mandia kalin muthuvela mel hriat lui misual turu takni thin Narasimha chu an va mu a ti chuan Narasimha nen chuan inrem na siamin asap su tarau thap tak tak pali te chu muthuvela pui tur chuan atir ta ani
Anuwa chuan Narasim hau te puina in Muthuvela chuan Varman hau te zinga pakhat chu manin an dop ta a. Ti chuan an pathian limru pau te phur tu trak lian tak tak pali rampon lama hral tur an ti chu lo sangin le so tak chuan an lo lam bun ta a. Ti chuan sin dang lo lang le in Varman chuan Muthuvela chung te chu bai tumin an omna mental hospital a chuan anau te ne chuan an vakal chila. Muthuvela mu tir ngai tum chuan ava video call nge a. Ma se abai sailo takin Muthuvelan Varman hna chuan asmak lingti na kong zong zong akuta om to thu chu ashila. Achung te chu him taka akal san lo chuan asum dona zong zong chu ti chi sak vek a alo vo ve thungani. Varman chu hlau thong hle a. Muthuvela chu inrem na siampui turin asong ta ringota. Ma se Muthuvela po lo chingai om thiam ve hle in Varman hna chuan achung te hne na tanga cheng soma dil chu phot angai thu chu ashila. Varman chuan she le ma se du than tur nei miu hek lo le. Zak tak chungin Muthuvela chung te hne na chuan cheng som chu adil ta ni. Anu chuan Varman le Muthuvela te chu in mu in inrem na chuan sim ta. Varman chuan Muthuvela le achung te laka tanga intir film to tura intiamin Muthuvela poin athil ti te chu sei chuak lo tur na intia ve poka. Anuwa chuan Muthuvela chuan achung te chu hospital atang chuan thlamung takin ala chuak ve ta a. Varman lo lang lein Muthuvela hne na athu tiam chu a hlen lo tur thu te soin chu ti maya ol sam chuan a chua don lo thu te asoya. Anau te po chu Muthuvela laka an lo chama wang chuan shremnan ma chon tur thu a shil bokani. Chumi nuwa Varman chuan Bihar gangster pakat Kamdev chu Muthuvela le achung te that turin roi atuma. Ma se Kamdev chuan amitha tur chu Muthuvela ni ti a hriat chuan a thailo tur thu a changin Muthuvela chu tunma a Tihar jail an ti hmun a thok thinin misual torot tak tak te poina an lo ron le an tri em thin thu te chu soin jail tang te po chu discipline thatak nina en kol thei thin thu te chu a soi ta feka. Chu hun lai chuan Tiger Muthuvel pandian ti a ko le hriat lar ani hial thu te chu a soi bokani. Chu ti lai tak chuan Muthuvela chu a haute tam tak neina ron lang ve ngalin chu ti nga hau tam tak an e awang chuan Varman chuan makat hlea. Ti chuan Muthuvela chuan Varman chu ron panin tha atum ta a. Ma se Varman chuan Arjun chu aladam thu soin ama an ti nat phot chuan a fapa po a thi ve ngal tur thu a soi bok. Varman chuan Muthuvela hna a fapa chu nungdama chu adu ni chuan Andhra Pradesh a temple pakhatami anti-crown mingthang tak chu pe ka phut thu a hrilta a. Ma se Lalnunfima chu geng som lain ruk bo lo tum to in tu ma an la lo tling ngai lawa. An vai me chuan anti-crown ruk tum tu te zong zong chu man ni in jaila an tang fek ani. Ti chuan Muthuvela chuan Telugu actor Blas Mahan chu manatuma. Ani hi Lalnunfima da na tempula amai jang hlap tu ber ani. Blas Mahan hi an actress kamna nen film an siam meka. Muthuvela chu ama muturin om na akal ta. Mohan chuan actress kamna chu a hmanga em a. Atan cheng vai belte som pangaman lei zungbun lei sakhiel ani. Ma se a director Balu kal tangin zungbun chu athona. Balu chuan kamna chu a hmangai thu le zungbun chu a lei sakani thu a hril dai thunga. Ti chuan Muthuvela chuan director Balu chu manin ama pui tur chuan a hminta a. Ti chuan an film chan lai thon thu chu thlak dang lam tirin an lem chan tura chuan Mangalagiri temple Lalnunfima ruk bawani lai sin chu an telta a. Ti chuan Blas Mahanan Lalnunfima ruk lai footage chu sutin temple camera a CCTV footage chu CBI hna chuan an thon ta a. CBI te chuan Blas Mahana hian Lalnunfima tak tak chu aruni nen ngaya. An da thatna atangin an ron la chuka. Security khauzok nen transfer an tum ta a. Ma se Muthuvela chuan Lalnunfima phur tu motor chu lo lam bunin Muthuvela chuan a topa chuan Lalnunfima chu a changta a. Varman hna chuan a thon let le ta a. Ti chuan Varman chuan Arjun chu a thu zelena. Ani na taka chuan Arjun hi police officer ai ruk mang Varman an hathona a puitu. Poisa awanga apa ngai po tha du tu lek chu alo ni a. Ani na dik tak chu ama chuan a inpuang ta veka. Ma se Lalnunfima chuan camera thu ruk chilo omin atu soi zong zong chu alo in record veka. Muthuvela chuan
afa pani na dik taka hria chuan a thawng hle a angai na hra chu anui terengota anuwa chuan muthu ve le narasim ha pol te chuan verman le a hote tombuk omna chu hre chuakin anva beita a chuti lai chuan verman a hote jinga pakhat chuan muthu ve la chung te chu lo man ve pokin tha lo tum ve meka ma se narasim ha chuan alo chan chuak ta a ti chuan a topa chuan muthu ve la poin verman le asum do na diklo tak chu ati chi sak ta vek kare si to bera chuan muthu ve le afapa arjun te chu ram noi mun pakata lo langin muthu ve la chuan afapa chu amanga e ma wangin ai nam le don phot chuan athil ti zong zong po chu ngai dam ai nu huam thu a shila ma se arjun chuan lo du lovin apa chu silai na tin ta a ka tum tamaya ma se arjun an silai me pu ma chuan muthu ve chuan asarp shooter chu signal sewin arjun chu akap ta zoka ti chuan boina zong zong chu chin fel nei in muthu ve la chuan afapa ruang chu shom ti takin nakal santa a thil sul te tu chu tu po ni se athil ti sur man a mutur ani hun man nuam vek ule